hmeltha takin chhuat a nawh mek lai chuan a hnung lam atangin phone hmang pakhat kawng en lo hian lo pal a, a tlu thuai mai. Chu nula chuanin kai tho vatin thupha te lo chawi a, chu pa chuan thinrim hmel takin a peng thlu thuai mai. Nula pawh chu sam bu siauin a tlu a ni, na dawn hle a ni. Chu nula chu then tlawk tlawk a biang a dawm vat. An bula ram hmangaih thuam a inthuam chuan a thiam loh a nih loh thu hrilh a lo ben daih a tum a, chu pa chuan a beng tlu leh thuai mai. A ben tluk pawh chu duh tawk lovin a ke ah chuanin an tlawh leh thuai a, na tur tak hi a ni i chanah khan han dah teh. Nula ke ah pawh chuan an tlawh leh thuai a, nula hmelthat zia hi a hre lo emaw ni dawn ni. Vawi hnih tlawh an tum a, a hnung atang chuan a kekawr hak rawng ang hain lo nam tlu thuai mai. Bu siau tur khawm ve lo a, ke vawr siauin a tlu zawk a ni. Chu pa chu tho leh vat a, a nam tlu tu pa kut thlak a tum a, a lo hneh lo nasa mai. A tlu leh thuai. Tunah chuan ban phar siauh khan a tlu tawh a ni. A au nasa lutuk chu aau a ti a, tho leh ta. Che zui ngam tawh hek lo. Chu pa lo nam thlu tu pa hmel thinrim hmel tak chu a en a. Chu pa chuan a phone a lak sak leh nghal. Eng nge tih dawn? Chhuat a vawm phel thuai mai. Min han pe zawk sela tha tur. A neitu pa ui lutuk chu ke kang sur mai. An kekawr leh kawr hi inthleng chiah se sut a ni mai. Chu pa chuan bottle chhin sen chu phelin a hmai a theh leh thun. Eee a theh a colour pawhin thlak a vek thei. Au nasa lutuk. Baptisma chang tluk a inngai ang tih kha chuan phone hmang pah hian kawng en loh tur tihna a ni lo. Phone in hmang anih pawn kawng uluk takin in en dawn nia. Chu pa chuanin a bottle ken chu chhuat a paih leh thuai a, chu pa chu zang awm hle kep kang leh suau mai ke kha maw suang leh suau nia a mak ve aw. A ke kawr ang ha kawr ha chuan chhuak turin tia mah chu bawk bak phei leh ta tawp leh phawt rawh se.